hun rei tak kal to khan India rama lal pakhat akbaran akra khopuya ro area lain a khon bol te zinga chuan mihring mai birbal hi a awma chutia ro akbaran arial na chuan voikhat chu akbar chuan katupa khuram aya mel thra hi helai vela hian anom thei lovang tin a khon bol te nena chuan a soya akbar hian atupa hi aduin thra ati em maya a khon bol te chuan olal ber anum lovang an ti hloma akbar chuan birbal engati ngei ngoi reng kathu sei kha ipum lovem ni ti na zota birbal chuan olal ber zona har satakani mel thra hi inti siak na chi om si lova ti na changa akbar chuan engwai nge a mel thrat ber lovang tu nge mel chia tia tu te po hian mel thran ti vekani atia birbal chuan olal ber isayang chia chuan yelo ti na changa akbar chuan chutiang mai chuan min ne lovang a thae naktu ka inti siak na kan neang chuta chuan naupang in han hruai theuh turani an zinga chuan katupa a mel thaber kan ti theuh dawn ani ti ka thre chiang lutuk atia atuka chuan athope kang chuan naupang mel tha tak tak chu akbar hmena an hruaia akbar chuan kha naupang kha chu a mel en ain a mit meng a zim ani khang naupang te pawh kha an thau lutuk an mani zong zong ain katupa khurama chu a mel thra khati zawk hle ani ma se birbal engati nge naupang i ron hruai velo ti na zota birbal chuan olal ber naupang engti zong puwa saisel bo kalam hulo ani ni rei lo deuh min pele ro tin angena adi lang chuan akbar chuan hun a pele ta hun engemaw chen aliam nu chuan akbar chuan bilbar kangak reng mai che eng chen rei nge ilazon don ti na zota birbal chuan olal ber kalzong zel ni ti na changa ni khat chu birbalan akbar hena olal ber atopa chuan akra khopuya nopang mel thabar chu kamuta atia akbar chuan heta i han hruaim ti na zota birbal chuan olal ber hruai lo anu kuta tanga naupang lak ran chu kangam thlop lo ani amit chongkor chuan min mel ang ti hlawm takani a chen neina kan kal mai lo chuan tin a changa akbar chuan a tha he naupang hi mu chak tak zet ani mi fan tlak angin kanin thuam anga ikalang u atia akbaran ama zoi tu tlem azong arwat tele birbal tenen chuan mi pa ngai anga in thuamin an kal chuak ta reifet kein an kala akbar chuan engtiang chia latak niang mo tin angai tua khon bol pakhat chuan kangkal thui to hle mai khoya tak birbal hian min hruaiang mo tin alo ngai to ve poka pakhat chuan in drop tak he bal tak lir mai la ni birbal hian hetiang mun drop taka hian adawng amudon emoni le ti in aril ru alawin sual na samai boka atopa chuan birbal chu ading ta chak mea in pakhat kok chungin olal ber soina so naupang chu cheng ani itatang hian ama chu kathiar ton ania atia akbar chuan khoya nge ama chu tina zota birbal chuan sota so a ome tina changa an vai chuan agra khwa naupang me thaber lam chu an hoya chuin bula chuan naupang hang mele mel chabuk si chu an muloma akbar chuan birbal so naupang sumo mel thaber iti chu helo hi midang i muthlot na nge he naupang mel cheber mai hi mo ha taka kalau kal chan chu makti emin atia birbal chuan olal ber reilo te lo ngak turin kangen cheni atia chutia naupang in lai chuan naupang chu a in chui thluin a hluta a trak tawak vak maya in chu atang chuan anu chu man mo phele in alo tlan chuaka
anu chuan o ka fap duat ani tiin naupang chu pom thovin duat takin pom hle le ka duat boite ka angel ka duat ber mai chui lo tlumo helai hi ka vakhur ku don ani thlai ang men al le dom ka faduat tin tu hi tin ang bor maya birbal chuan engtin nge mo hetiang ang naupang mel cheltuk hi a hmangai theile atui nai lovin a trop ro puisia inti velo mo thian teu tin a zon vela akbara chuan ani khop mai thla te chu han te kin khang lang le ngala katin nge mai atia ani ho chu chumilam pan chuan an kala chunu chuan an mel a mu chuan a zuang tho fata an nena chuan enge hindu thil ngei soi duwa han soi chia teu anu tia berbal chuan thudik tak kan hrilang che he no pang ati man chawa chunu chuan ngoi chip cham ro dot mhlum ka ngai thapei lo enmit adel nge in mol sok kal ula akra ko pui chung zong hi zong ula hetiang anga naupang mel tha hi in mulawang thlo bo rang ro u chuti ni lo chuan cover repang cheu alo ti buan phun maya chumi chung chang soi ho le chu an ak le a akbar chuan birbal ka thafia ta e naupang zong hi an nu le pa te mi ta chuan an mel thavek ani adita a birbal chuan olal ber an pi le pu te nen lam hian alo ti pawa naupang chu engang mel chia po ni seng nu le pa mi ta chuan angil anga mel tha an ni vek tho ani